Tisa piah lam leh tawn hrang lawr khawm palina ziaktu Joanna Tluangpui Hmarzote. Kan pi leh pu te hian hman atanga ta tawh ramhuai leh thla tih vel hi an lo hre ve in an tawng ve nual tawh thin tih chu sawi vak ngai lova hriat sa a ni a. Heng an tawn hriat te hi a tak bikin a ngaihnawm duh em em mai leh ta nghal. Kei ngei pawh hian kum upa lam hi ka kawm tam phah nasa. Hriat a nuamin a ngaihnawm thin khawp mai. Ka pu, ka nupa, Pu Si Thangzika pawh khan ka naupan lai khan min hrilh ve nasa thin a. Ani hi khawruh lian khawchhuak niin a vanglaia pasal tha thin a ni nghe nghe. Ani kha la damin a hriatna te la tha sela chuan thu ngaihnawm tak tak min hlui tur a nei teuhin ka ring. Mahse, vanduaithlak tak maiin 2005 khan kum 95 mi niin mual min liam san tawh a ni. Ka pu, Pu Si Thangzi ka pual, amah hriat reng nan tun episode, hmana kan pi leh pu te titi a taka an tawn leh hriat te hmangin hun kan hmang ho leh dawn a ni. Hauhai dil huai Hauhai dil hi Mizorama lianpui khuaram awp Tiau kama awm a ni a. Helai Tiau kama awm dil ah hian rih dil dawttu a ni. He dil ralah hian chi khur a awm a, hmanlai kan pi leh pu te atanga an chi lakna ber a ni. A hmunah an teng khang a, an phur haw thin a. Hei hi kum 1954 thleng khan an la teng a ni. Chi teng tur hian run kama awm te, len tlang panga hual ngo ho leh Mizoram Tiau kam vela awm te chu an fuan khawm a. Zan sarih zel an riak thin a ni. Vawi khat an fuan khawm leh tum hian an tam tham deuh a, hlawm nga lai an ni a. Hetiang an nih avang hian Mizo dana inbuanin teng hmasa tur an inzawng a. Heta chak ber hlawm te hian teng hmasa berin an chak dan indawt ang zelin an kal leh dan tur pawh an hre thei dawn a ni. Tichuan an han inbuan ta a. Run kama Saihmun khaw buan chak enkual ho te chu an chak ta ber a, chi chu an teng hmasa ta a ni. He dil hian huai a nei a, chi teng tura riak tlangval te chu he dil huai lal fanu Hau Hai chuan a lo it em em a. An mutthilh laiin an bukah lutin a duh ber tlangval chu a mutpui a. A mutpui apiang te chu nat lawkna pawh awm lovin an thi tawp mai thin. A ngaihna an la hre lo hle a. Mahse, chi tel lova khawsak a harsat si avangin an kal leh lo thei si lo. An kal leh ta nge nge a. Hemi tum hian an riah buk ban bula sazu kawng bel tak mai an hmuh chu an thian pakhat chuan sazu awh beiseiin thang chep a kam a. Hemi zan hian mumang mak tak mai an nei. An mumangah chuan ramhuai ho an lo inlar a, an au chuah chuah mai. A then an tap a, Kan lal fanu Hauhai a thi e an ti a. A thenin Kan lal fanu Hauhai a thi maw? A pawi lo ve. A ler luat tuk vang a nih kha an ti bawk a. A tuk khua a lo var chuan an mumang an han sawi ho va, mak an ti hle mai. An thang chep kam kha an han en nak chuan rul te tak te kut zung chal tiat lek hi a lo awk a. Kan thang a awk rul te tak te hi dil huai lal fanu Hau Hai chu a nih ngei dawn hi an ti a. Hetiang a nih avang hian Hau Hai dil tih a ni ta a ni. Tichuan a hnua chi tenga an riah leh pawhin tumah thi an awm ta ngai lo va ni. Ka tawn hriat ve, Pu VL Sawma Sesawng veng thar. North Ṭing hmun khua a kan awm lai, kum 1959 November thla bulah Ruanding lui Nghalim tamna ah nghafuan veng turin Kap Khuma HB Vunga te nen kan riak lut a. Ruanding lui hi ṭing hmun aṭanga mel nga a hla a ni a, Ngawdur kara luang, lui mawng lam chu Mizoram leh Cachar inrina a ni. Sairam kan chhuah changa kan riah tanna lui pawimawh tak a ni. Sakei pawh an tam hle thin. Hetia veng tura kan riah luh tum hian kan riahna tiau phawah chuan saza chal ki tha tak nei hi sakeiin a lo seh a. Kan thawm a hriat ve leh a lo bi bova kan chhuhsak ta a ni. A ki sei tha tak mai chu hawn atan ka duh avangin dung aia sang lungbang khi karah chuan ka dah a, a ke pahnihin ka delh a, a chungah mau phel leh lungtumin ka chhin leh thlap a. Lui mawng lamah riah buk sual turin kan chhuk san ta a. Lui kawi hnih lek kan pel a, ṭiavah buk kan sa ta a ni. Buk bang atan ka chat hnah kan ram phui vek a, a chungah changel hnah kan chih a, saza chu kan rep zui ta a ni. Zanriah eikhamah khua te a lo thim tan ta bawk a, lui lamah chengkawl khawrh turin kan chhuk ta a. Mei eng kan hmu a, tute emaw riak ve an awm a ni ang tiin kan pan a. Mahse, kan buka kan hmeichhe eng chu a lo ni reng mai. Tichuan kan mu zui ta nghal. Rei vak lovah chuan kan buk bul velah thil ri uar uar thawm chu kan hre leh thin a. Hetia kan mut tlar dal lai hian thawk leh khatah eng emawni hi kan bukah chuan a lo tlan lut thut mai a. Min rap kim vek. A tlan tlang puat hian kan hre theuh bawk. Kan thian kap khuma chuan tho thuai ru, kan sarep a ei zo tawh ang a ti a, kan tho ta vek mai. Kan sarep chu a lo him vek bawk si. Khatia eng emaw lo lut a tlan tlang puat kha kan buk bang kha a him pial mai si a, mak kan ti tlang khawp mai. A thawm kan hria a, min rap kim vek bawk si a. A thawm atang chuan buk kha tawn darh vek awm tak a ni si a. Saza sarep leh kan nghafuan man nen chuan kan haw zui ta. Ka saza ki dah that hawn ngei ka tum kha ka han en a, ka chhinna lungtum leh mau phel leh a ke kha him pialin a ngai te in a lo la awm a. Mahse a hnuai bera ka dah a ki pahnih kha a lo bo daih mai. Midang lui kal ve an awm si lo. Engtia bo nge tih tun thleng hian a ru bo tu emaw hi kan la hre chhuak thei ta lo va ni. Ka ui khawp mai. Saza hian huai a nei tia upa te min lo hrilh thin kha a dik em ni? Huai pawh chu lo nei ta ni se, a sehtu sakei chungah khan hrangin phuba la ni se ka hrethiam. Khami zana kan chunga thil thleng kha mak ka la ti tawp thei lo. He thu hi midang sawi ni ta se awih har ka ti hle ang. Mahse thiante nena kan tawn a ni a, kan thian kap khuma chu nikum khan Kolasib ah a boral. HB vunga erawh sesawngah hian zawh theiin a la dam a ni. Ka tawn hriat Pu Zaduhthanga pehlawn. Kum kua ka nih kum sangkhat zakua 39 lo vah lai khan kan khuaram vai kalkawng mualah lo vatin ka u te pahnih zuiin ka riak ve a. Kan riah buk awmna chu dam ruam phul rawh hmunpui thim ruih mai hi a ni. Kan buk min tawngpuitute zinga mi tleirawl zai thuama hi a u ten tlai lam eirawng bawl turin an ban hma tir thin a. Tlai khat chu chutia eirawng bawl tura kan bang buk lam kan pan lai chuan tumah hmuh tur awm si lo hian lo vat an awm emaw tih tur hian kawng sir velah chuan a ri ta tluar tluar mai a. Bukah lutin mei kan chhem a, kan buk velah te chuan a ri ta sup sup mai. Han hawi vel ila engmah hmuh tur a awm si lo. Zan a lo ni a, buk tualah meipui kan chhep a, kan tualh hluah hluah mai a. Mei engin a chhun phak bakah chuan an ri sup sup reng mai. Mak kan ti hle a, hlauh vak ngaihna pawh kan hriat loh laiin Pathian lam uk sak vak lo. Upa chan chang zawk thenkhat chuan an lo hlau ru hle mai. Zan kan han mu chu buk chunga kan phul rawpum paikawng hnang tura kan dah te chu a sawp vek tawh ang tih tur khawp a nain an rawn ri pawp pawp mai a. Mahse zinga kan han en chuan engtin mah a lo awm si lo. Zan mut laiin buk chhak fe atangin thingluang lian tak lo tleng zur zur ni awm takin ri a lo awm a. Buk thleng lo chiah hian a tawp chut zel a, vawkpui no hruai sawm rual lai ri chuah chuah thawm ang te pawh hriat tur a awm. Tui taka mut a har duh hle nghe nghe. Chulai ram chu ramhuai buk an ti a, kan tuitlan lai pawh ramhuai buk lui an ti hlen ta. Tunah chuan chulai phul rawh hmun thim ruih mai thin te pawh chu a lo che reu zo titih ta a ni. Khawmu chawi bo a ni ang em? Pu Deng Hmingliana Sihphir. Kum tam tak liam ta, sangkhat zakua 92 January thla tir lam kha a ni tawh a. Khami thla khan Sihphir luang ram chu ṭheh a ni a, lo vatin kan riak hlawm a. Pu Than tlawm lova lo tur ram chang hmun rem leh nuam dep dawp tak a ni. Anni chhungkua hi an parual deuh bawk a, kumhlui lamah pawh ṭin khat hmun vel lai chu an vat hman tawh. Tichuan, an lo vahna bulah chuan kei pawh ṭin hnih hmun lek vat turin kan riak lut ve a. Sir lehlamah Pu Chalhmingthanga a awm ve bawk. Nikhat chu lo vata kan han bung tan chu Pu Chalhmingthanga fapa Lalnunsanga kum 12 mi vel chu a pa lo vahna atang chuan lo kalin Pu Thantlawmloa fapa Lalnunmawia lo vahna ah chuan sava ka veh dawn tiin a lo kal a. Chutih lai chuan chawhma dar sawm vel a ni. Lo vahna mawng lama a kal thla chu nilenga lo haw ta lo chuan zan lamah pawh a lo haw chuang bawk si lova. A mang an thlakin a buai thlak ta riau mai. A tuk lamah chuan a kal bona ram vel chu kan han zawng thuak thuak a, a chanchin engmah kan hre chuang si lo. In lama mi nen buaina na men lovin kan buai zo ta a. A tuk lamah chuan VC leh khawtlang hruaitu, yma hruaitute nen chuan zawn dan tur relin Sihphir kawnah kan innghak khawm ta luih luih mai. Val upa rorelna in mi bo zawn dan tur rel chuan 49 rual vel a thenin hmun tam takah insiamin ramhnuai lam chu chawfun nen kan pan ta sung sung mai a. Chutianga ni thum vel lai kan zawn hnu chuan engmah hriat kan la nei chuang lo. Hetih lai hian kan khaw thenawm, Lungdai, Sentlang, Serkhan khua leh Sihphir Vengthar, Selesih, Durtlang leh Sairang khua te hian kan chanchin an lo hriat bakah yma hruaituten khaw dang yma hruaitute punin hmun hrang hrang atangin kan mi bo chu zawn a lo ni ta. Tichuan Lungdai, Sentlang, Serkhan ho pawhin tlak lam ram, Bemtar ram zawng zawng leh Saisih tlang leh Mualkhang ram thlengin an dap chhuak vek a. Selesih tlak lamah Durtlang ram zawng zawng chil chhuah a ni. Sairang lamin Sairang atangin Buichali leiah Lawngmual ram leh Tutlui ram leh Mualpui ram, Sakhisih ram zawng zawng nen a ram dapa kan chil chhuah vek hnuah pawh chanchin engmah kan la nei chuang lo va ni. Hetih lai hian in lamah chuan Aizawl lamah tawngtaia thil hre thei te panin an lo buai ve bawk a. Mahse, chuti chung pawh chuan chanchin engmah a la nei chuang lo. Hetih lai hian ni ruk kan zawng tawh a, kan inhmuhkhawmna tur chu Phuihnam kawn a ni a. Chutah chuan nu leh pa tar chak lo deuh leh naupang deuh ten thingpui te an lo lum thin. Chutiang chiah chuan Sihphir kawnah pawh nilengin thingpui lum a ni bawk. Tichuan, mi bo reng reng, ni sarih chhung zawn a hmuh loh chuan Mizo danin vui mai thin tur a nih kan sawi lai chuan a tuk ni sarih chu a inher chhuak ta mai sia le. Mipui tam zawk thinlung a beidawn thuap tawh lai chuan tlangval tlawm ngai leh laina zualte thinlung chu a la beidawng chuang lo. Mipui tam zawk leh yma nula tlangval tam tak chu mi bo zawng tur chuan a hma lama kan zawn tawhna hnu en nawn turin kan chhuak leh ta hul hul mai a. Nakin hun rei deuh tlai lam Darli leh a chanve velah chuan Saisih tlangbul, Saisih lui mawng lam atangin Pu Lalremmawia pawl te chuan lui hnar lam pana an kal chhoh lai chuan lui hnar lam atangin Lalnunsanga mi bo chu a lo phar thla ta da da an hmuh chuan Pu Remmawia chuan a lo man chawi mai a. Hetih lai vel tak hian in lama tawngtaitu Pu Hranghnuna pawh chuan bo chu hmuh a ni ta tih a lo puang ve bawk a ni. A puan ken chuan a tuam nghal a. Tichuan kan mi bo zawn kan hmu ta chu kan lawmin kan thla a muang huai a. Puan chuan an pawthla nghal a. Lui mawng, dur lui zawlah chuan hlang siamin nula leh tlangvalin an zawn hawng ta a ni. Lalnunsanga hi a chau hle tawh a, a thi lo chauh a ni tawh a. Saphi hrik tam tak a kai a, a taksa chu puan a tuam lum chungin sihphir chu zan lam dar kua velah an zawn thleng ta a ni. Damlai thlahrang hi a lo awm ngei e, Pu Lianhlira Mualpui. Nikhat chu inrinniin lovah keimah chauhin ka feh a, kang var lai a ni a, lo chu lo bing deuh hi a ni bawk a, kan piahah chuan lo pakhat awmin kawrin min dang a, invah pawh lovin kan awm a ni. Kan lo hi in atang chuan mel li vel lai a ni awm e. Hemi ni a ka feh chhan ber chu zirtawp niin thlam chung tur leh chhuat tur ka sat a, thawhtan ni ka nghah chuan a chik a har tawh dawnin ka hre si a. Chuvanga mi awmni pawh sawi lova feh ka ni. Tichuan, lo ka thlen ve leh ka chik nghal char char a. Ka zo tep tiin ka chhak lamah chuan a ri ta chuk chuk mai. Dap zar hnuaia chik ka ni a. Ka kutah chil ka chhak a, ka chempui chu ka hum a, ka tlan chhuak nghal. Ka rin dan tak chuan savawmin mi han bei turah ka ngai a. Kan hawi kual vel a, engmah lah chu ka hmu si lo. Kan chhak tlang dungah chuan ka han chho va, thing lian tak bulah chuan ka han ding a. Ka hawi vel ruai lahin engmah ka hmu si lo. Tichuan ka chhuk leh ta a. Ka mau chik lai chu ka chik chhunzawm leh ta a ni. Ka chik zo dawn tawh, ka mau chik hnuhnun ber ka thel fai lai tak chuan vauah mau a sat ri leh ta rum rum mai. Vauah ka va lut leh a, rawhung bulah te chuan ka ding ren rawn a, ka hawi vel thin, engmah ka hmu chuang si lo. Tichuan. Kalte tur ka sah sa ka dah chu ka pu a ka hawng leh ta a ni. In ka thlen chuan ka pa in, Mama, vawiinah tho mi hria em? tiin min zawt a. Keimah chauha feh ka nih avangin hria ka ti duh lova. A chhan chu dawt sawi ka ang dawna ka inrin vang a ni. Mahse, min zawt nawn leh thin a, a tawpah kei chuan, Engati nge ka pa chutia min zawh leh thin a? tiin ka zawt let ve ta a. Ka pa chuan, I pu in vawiinah hlira ka tih thaih a, chema min sah a tum a, thing nghengin ka ding a min hmu thei si lo va, vauah mau ka sat ri leh rum rum a, a lo kal leh a, rawhung karah ka ding a, ka dinna rawhung te chu a kal hual vel a min hmu thei si lo va tiin a sawi a. Kei pawh chuan zep nei lovin ka thil hriat chu ka sawi ta vek. Chutah ka pa chuan, I pu chu a tawngvai mai zawng a nih loh chu, a ti a. A sawitu Pu Hlira hian he thu a ziah chhan tak pawh hi damlai hian kan thla hi a lo chhuak thei a ni tih hi a ni. Tun hma deuh kha chuan damlai ngeia an thla hmuh thu sawi a tam viau thin a. Mahse tunlai mi tam tak hi chuan an ring thei tlat thin lo va ni. Kei leh ka thianpa tawn hriat ziaktu Pu Zakapa thingsul thiah. Rambuai hma khan Khawzawlah kan awm thin a, sipaiin khua an hal avangin chhawrtuiah kan ral tlan a, kum khat leh a chanve vel dawn kan awm. Kum khat phei chu thlawh hma pawh kan la ve nghe nghe a ni. Chumi kum buhseng lai chuan thil mak angreng tak kan tawng ta. Ina awm chu vai hla va tlan chhiat fo a ngaih thin avangin ramriah mai chu kan thlang zawk a. Hrangzuala chu mnf volunteer CO a ni bawk a, a clerk a riahpui bawk. A nupui leh a fapa nen kan vaiin panga kan ni. Zankhat chu Hrangzuala te pa fa chuan hruiah buh an chil a, keini pathum chu thlamah kan awm thung a. Hrangzuala fapa chuan, Ka pu, lo chho teh u, a rawn ti a. Tichuan kan chho ta dial mai. Hruiah chuan kan han thu khawm a, rul lam kawng atangin thil puak ri pap pap a awm a, kan ngaithla ta thap mai. A puak ri chu a tam tawlh tawlh a, a ram dapin a rawn dap thla ta mai. Ngawpui chhungah te chuan a puak ta chuah chuah a. A puak ri chuan thangkhaw ka nei miah lo leh nghal. A ri lian pawh a ri te pawh a tang at vek a. An nu ber chuan vai an niang kei zawng ka hlau a ti a. Kei chuan hlau suh khitiang ram rem lova tangin vai an lo kal lovang tiin ka tawng thlamuan a. Thil puak chu kan lo lu kan vau chinah a tawp leh hmak zel. Hetah chuan i kal lovang u, Isua hote an awm, an de vu mai an ti a nih chu, tiin an nu hlauhlawp chu ka hnem a. Vau sir tawn tawnah chuan a puak thla zel a. Kan lo mawngah insuih fin lehin tuivawl lui panin a puak thla ta tuk tuk mai a ni. Trawi puk huai te nen insuihkhawmin assembly an nei dawn a nih chu ka ti ta vel mai mai a, kan thlamah kan chhuk leh ta a ni. Chhawrtui pa upa lam deuh ho ka hrilh ta a, an ni chuan Sawlai neih kum saw chuan thawm mak tak tak a tam thin khawp mai. Nghalrual buh rawn ei tur ni awm tak hian vau chhungah an ngek sup sup thin a, buh karah silai nen kan lo chang a, kan bul lawk lawkah te an nguk liam sup sup mai a ni. A chang leh sakei mi tih thaih ni awm tak te hian a rawn ti thin an ti. Mak ve tak chu a ni e. Chhawrtuia kan awm lai bawk hian nikhat chu Pu Thangkhaia nen lendeng turin kan chhuak a, Rangte luiah kan kal. Tuichang nena infinna atangin kan deng chho va, kan man tha viau mai. Tichuan, li lian deuh pakhat hi kan thleng chho ta a. Chumi chu kan han deng leh a, kan hawnsan ta a ni. Hemi hnu hian ka thianpa chu amah in rangte luiah bawk chuan a lo zu kal leh a lo ni a, a thil tawn dan hetiang hian min hrilh. Tuichang chhuah atang bawk khan kan len ka deng chho leh a, kan tawpna kan hawnsan tak lipui ka han deng leh chu len kha a nghing lian viau mai a, sangha lian deuh ka man ta nih dawn hi ka ti rilru a. Kan hnuk chhuak chu leh ka thil man chuan len chu a hlip sawk sawk a, lipuiah chuan a lut leh ta daih mai. Ka hlauh a ka hlauh zia mai chu ka haw vang vang tiin min hrilh a ni. Kha nula kha khawi lam mi nge ni ang? Pu Liankhuma. He thu hi Pu Liankhuma tupa Joseph Lalliankima'n WhatsApp private lama min rawn thawn a ni a. A pu hi boral tawh mah se a dam lai khan a tawn hriat chungchang hi a tute ho hnenah a lo hrilh thin vang a ni. Joseph-a hian ka siam that tur liau liauin min lo pe a, a chungah ka lawm tak zet a ni. Kum sangkhat zakua 65 rambuai hma hret kha a ni a. Ka fanu Lalnunmawi hian Manipur Parbung khuaah pasal a nei dawn a, keini pawh kan chhungkua chuan kan kal ve. Kan kal ni atanga ni thumnaah ka fanu Mawitei chuan pasal a nei ta a, kan hlim tlang hle. Hemi zan hian he thil mak tak, dangdai tak hi ka hmuhin ka tawng ang tih ngaihna reng reng ka hre lo. Khatih hun lai khan kan riahna hi Assam type a ni a. Khang hun laia Assam type in nei thei chin kha chu mi hausa ah kan la ngai a, a bak kha chu dap in te a la ni fur. Hemi zan kan mu hi zanlai dar 20 chho vel a ni tawh ang, zun chhuak in min ti harh hlawl mai. A zung tur chuan pawnah ka va chhuak a, an luh ka thlang lampang dawhkanah chuan ka zung a. Chutia ka zung zo ka hawi leh chiah chu ka hma zawn. Kawngpui puitling hlam thum hlam li awm vel lekah hian hmeichhe pakhat kawr fual chhing lam ha hian min lo en reng. Ka va hmu thut chu ehe ka ti deuh that a. Kei chuan, Mami, enge khatai tih? Enga tinge min en reng a, mak min va ti awm ve ka ti chu ka biak hrehawm pawhin a lang lo. Min la en reng nge ka biakna a beng min la en reng nge ka biakna a bengkhawn lo zawk pawh ka hre lo. Kei chuan va pawh tum chuan ka va kal hnaih a, a hmel te lah chu a lo tha vei phian a. Ka kut a va deh mai ka tum chu a lo duh hauh lo. A kut chuan ka kut chu a vai thla nghal puat a. Mami, tu ngei nih, khawi a awm ngei nih ka ti leh a. Biakin awmzia a awm lo tih hriat tak chuan min chhang leh chuang lo. Chutia min en vung vung lai chuan mawlhtu awm ang mai hian hnung lamah a inher vut a, a lu a thing ta vak vak mai a. A lu a thin rual chuan a kut te chu a rawn phar chhuak titih a, a thing vak vak bawk. Kei chuan a hawina lam bawka va pan hnaih pah chuan enga tinge, enge awmzia ka ti chul. Min la chhang chuang lo, a la ngawi reng a. Ka rilruah chuan hmeichhe tha lo vang a awm emaw ni dawn le tiin ka ngaih a tha lo hle. Chutia ngawrh zeta a kut a thin lai va chelh beh sak ka tum chu a rang a rangin a lo vai thla leh. Mami, enge awmzia, min chhang duh bawk si lo, i tawng thei lo vem ni ka tih chu a lu a thing nghawr nghawr lai chu a tawp chat a. Min rawn en a. Min rawn nuih then sung ringawt. Chutia in hmatawna kan din reng lai chuan ka thlenna te inchhung atang chuan ṭe that ri ka hria a. Ka hawi let leh chu ka hma a ding reng hmeichhia chu ka hmu ta reng reng lo. Inchhung lama ṭe that ri ka hria a, ka va hawi zawk chhung kha second hnih bak a nih ka ring lo. Engtin nge chumi chhung chuan a lo bo hman mak tak a ni. A tuk zing chaw kan ei lai chuan ka sawi chhuak a, an inneitute nupa chu an inmelh dun zuk, mahse engmah an sawi duh lo. Chu lovah kan haw dawn nia ka makpa chhungte bula ka sawi leh chu ka makpa chuan an hmu fo alawm, kan khaw mi pawh a ni lo, tunge a nih a eng ang mi nge a nih pawh kan hre lo tiin min chhang kha mak ka ti tawp thei lo. A mak a ni, a danglam tak zet bawk. Kha nula kha khawi lam mi nge ni ang tih hi ka inzawt nawn fo thin. A tawp ber atan ka pu in a dam laia min hrilh pakhat kan zep tel lawk ang e. Mihring hi kan thihin kan thlarau chu a kalna tur mithi khuaah a kal nghal mai lo va. Khawvelah hian hun eng emaw ti chhung a la vak a la vak niin an hria a. Thenkhat thlarau chu hmuh theihin a inlar a, thenkhat erawh chu hmuh theih si loh, thawm emaw, aw emaw chauh hriat theih sia inlar te an ni. Chutia mi thlarau nia an hriat leh hmuh chu an hlau ta em em mai a. An thil hmuh sual pawh ni se, fiah leh ngam tawh chuang lovin thlahrang nia an puhin an sawi ta mai thin a ni. A chang chuan mi mu tha lai rawn khawih a, ai ta vak vak pawh an awm. Dan ranin heng thil hi khawhar riahpuite hriat a ni ber thin. Thlahrang an tih tam tak chu hetiang huna intimak a, mak taka lo che duh an awm thin vang a ni. Sazu thawm pawh zanah chuan a lo ring hle a, thlahrangah bawk an puh leh ta mai. Fiah ngam tura an ruat lo avanga engmah ni si lo, an hlauh em em te pawh sawi dawn chuan a tam lutuk. Kum sangkhat zakua 66 a ni a, hemi kum hi khawruh lian atanga ramhlun nawt a kan pem thlak kum a ni. Hetih lai hian ramhlun nawt hi a la lun lo hle a, a awm hmasa pawl chu kan ni ve ang. Tuna inhmun ka leina, tuna Ramhlun Sporting Club field sir te hi ramhnuai vek a la ni a. Ka lei tirh te kha chuan hetiang lai ramhnuaiah han awm duh min lo ti tawk an awm thin. Mahse, a tha a ka hriat avanga lei ka ni a, ka inchhir lo hle ti ila ka sawi sual ka ring lo. Hetih hun lai pawh hian ramhlunah hian chuti em emin kan la awm tam lo va. Ramhnuai han tih dawna ramhnuai ni chiah si lo, thinghmun awmna a la awm fur a. Keini awmna lai pawh a bul vel chu chhura rual rual thingkung lian tak tak a la ding thut a. Kan piah lawk hi vai sipai awmna hmun a ni. Mahse kan tan hlauh awmin an awm ngai lo thung. Kel talh dawn se kan talh sak kher kha an duh thin a. Kan talh sak tawh hi chuan a sa te hi min sem ve thin a, tui kan ti thei hle bawk. Nikhat chu an sipai zinga pakhat hi a khawsik a tlun ta hluah mai a. Damdawi an han eitir leh a sawt si lo. A zual zel mai si. Reilo te ah a hnuk a chat ta mai. A ruang kha tuna diet quarter ho awmna laiah khian an hal a. Khilai khi tun hma chuan vai ho inhalna hmun thin a ni. Chu sipai thih atanga kar khatna chiah chuan zantin mai hian kan awmna bul velah mipa na tuar rum ri kan hre leh thin. A tir chuan kan piah lawka sipai tu emaw damlo an awm anga a rum vel turah kan ngai a. Mahse kan ngaih ang kha a lo ni hauh lo. A tukah chuan ka va kal a, ka va zawt a. Tumah damlo an awm loh thu min lo hrilh chuan mak ka ti hle mai. Zan dangah hetiang thawm vawi khat mah kan hre ngai si lova, ngai erawh a ti tha zan lova ni. Chumi zan ka mu chu min mawlhtu awm ang mai hian ka thang harh hlawl a. Ka chal ka han khawih a, a lo thlan nasa mai hi a lo ni. Ka mutna bulah rawmawl chu ka la a, ka hru thuak thuak a, ka mu leh tur chiah chu tu emaw hian kawngka pui chu a rawn kik ta dat dat mai. Ka tho chhuak a, ka va hawng a, tumah ka hmu lo. Thehmeh ang mai hian a reh leh tlawk tlawk a. Pawnah ka chhuak a, ka hawi vel a, tumah hmuh tur an awm si lo. Mak tihna em em pawh nei hran chuang lo chuan khum lam panin ka mu tha leh a. Ka mut fel chiah chuan a aia ring hian a rawn kik leh a, a rawn chum ta chiam mai. Chutah chu thawmah chuan ka fate pawh lo harin, Tunge, enge ni? an rawn ti hlawm. Kei chuan thawh leh pah chuan, Kan hawng ange, kan en ange, ka ti liam puat a. Ka va hawn chuan a ngai te bawkin tumah hmuh ka nei leh ta lo. Inchhung ka lut leh tur chiah hi kan inpiah, kan awmna leh sipai ho awmna inkar, patling hlam thum bial vel turah hian mi pakhat a lo ding reng hi ka va hmu a. A pian hmangah chuan mipa a ni. Kawng dawma inngaihtuah muk awm deuh hian a lo ding reng a, kei chuan va pawh phei a va hnaih chilh thuak ka tum a. A dar a va dawm tum a ka kut ka han kan chu Chu pa chu hmuh zui tur a awm ta miah lo. Chutih lai chuan mak ka ti tak zet. Ka ngaihtuahna ah chuan kar hmasa lawka boral vai sipai thla kha a ni thei mai angem tih chu ka ngaihtuah a. Chutia bing taka ka inngaihtuah lai chuan ka fapa lo kalin, Ka pa, enge ni? Enge khatah khan i tih? Min rawn ti thut chu. Ka ngaihtuahna kal bing lai chu a rawn ti tawp chiang ngei mai. Ka phu deuh uih bawk a. Chutia ka fapa nen kan inbiak lai chuan sipai ho awmna hmun lam atang chuan rum thawm a rawn chhuak ta thut mai. Vai sipai thenkhat ho te pawh chu an rawn tlan chhuak nasa mai lehnghal. Ka pu, enge chu chu a va rap thlak ve an rawn ti a. Kan in atang te pawh chuan ka fate ho an rawn chhuak sang sang bawk. Hetiang chuan thil kal danna tha dawn lo tawp mai tiin ka han insang mar a. Ka aw te ka han thian a. Tunge i nih ka hre lo che a, eng ang mi nge i nih pawh ka hre lo che. Engvangin nge hetianga min rum thaih chiam chiam le? Pathian nung ringtu kan ni tawh a, hetianga rawn khawsa mai mai tur i ni lo. Ramhuai i ni emaw, thlarau sual i ni emaw, Pathian hmingin min kalsan turin ka duh a che ka ti ta liah liah mai a. Vai sipai ho pawh chuan mak an tiin min lo en hel hawl hlawm. Khat atang khan eng thawm mah kan hre tawh ngai lo. Heng thlarau sual ramhuai te hi cho loh tur a ni a, cho lovin hau ila Pathian hmingin kal bo turin hrilh ila, chu chu keini Pathian nung ringtute tih dan tur a ni.